Awlei tun tum chu part two na kan inhawng a he thil chungchangah hi chuanin chipchir thei ang berin kan ngaithla dawn a ni part two naah phei chuan a chipchir viau tur a ngai la pawh chu ni se inho phawt ta ila. Chuan min phum lo hram rawh u. Ih khawtlang mipuite kan ti hah tawh cheu em em a, ih chuvang chuan nangmahni pawhin min mut hahdam san ula engkim min tihsakin min peihsak sa vek tawh a, inchungah kan lawm lutuk kan tan engmah tih hah tur a awm lo. Mahsela zan in erawh hi chu keini chhung leh kua a u leh naute hian kan han nghak tleivar ve kan han nghak tleivar ve kan han awmpui ang a, Ih, a tan tir a ka sawi angin damlohna pangai angin min ngai ula ka tih tawh kha. Amaherawh chu naktukah engte kan thleng ta lo a nih chuan keimahni chhungkuain kan lo inphum ve mai dawn nia. Umm, YMA kan tih mualpho duhna che uah min ngaihsak lo ula tia. Mahse, umm, YMA hruaitu khan Chutiang te chu theih leh hnem yma min ti mualpho lutuk dawn asin. Zan in han meng tlang leh dawn ila yma kan ha dawn bawk si a. A ti ve a, lai tak hi chu sawi chu nuam chiah lo a, mahse hun kal tawh tho a nia. A nihna ang taka sawi ka duh ve vangin ka sawi ve tawp a nih chu. Ka u mama te ho te pawhin an ngen a, ka pa pawh khan a ti tho a. Ih, ka pa khan Ih, amah kha a thawh leh thawh loh lawng lawng ni lovin zana inphum hrim hrim a kha a ngaihdan a ni vak lo zawk a nih chu. Uimek khanin a nghak thei Uimek hruaitu khanin lo nghak thei tawh lo a nih hmel a hei chhan chu Uimek mualphona a nih piah lamah tiin leh Uimek te an hah dawn an hah tur zia te kha khatiang kha a ngaihtuah thleng a nih hmel a lehlam kawng zawng tak chuan a awm pawh a awm viau a. Thei chiahin ih a nu leh pa chhung leh khat tan chuan zan a khatiang chung chung in phum kha chu a na ve dawn a maw? Aw, a chhan chu ih kha chen min nghak tawh ta sa sa a, ih khami zan chauh kha min han nghak tleivar leh hram se. Chuan eng nge ni lo thleng ang kha chu kan hre tawh lo a, kha kha chu Pathian thu a ni tawh a, amaherawh chu ama insawi dah ama ina sawi danah a thil sawi te khatia a dik vel vek vang ka takah chuan eng nge ni lo thleng ang tih kha chu hriat ve kha chu chak awm tho. Ni e, chak awm. Tin, Aman i damdawiin a awm lai tangin i motor varin min phur thla dawn tih te kha a sawi a, a thil sawi reng reng kha thleng dik loh kha pakhat mah awm lo a tiraw? A thleng dik Chu zel ta. I ka sawi tawh ang khan nilai thawh tan ni vel atang daih tawhin a nih chu, chu han chhut la nilai thawh tan zir tawp in rin ni Sunday maw? Nilai thawh tan ni tang khan ka nu Thi ang derin ka awm dawn a ni thum chhung min phum suang cheu aw a ti ringawt a maw? Chuan mahse engtikah nge a ni chu mi ni ah chuan tih thu erawh kha chu sawi lo. Tin, i scientist Pu Vanlalliana lo kal chuan a zak vel a lo lum tawh bawk a. I nia khang te kha i kei hmun hla deuh deuh atang chuan kan lo hria a. A pang ti lum pawl a awm tih te khan kan lo hria a, tlang kam a kan hriat dan chuan. Chuan amaherawh chu an phum chhan dik tak erawh kha chu kan hre lem lo a, ka ti chung chung a, an phum rik te kha chu ih heng kan khua te engah pawh mak chu kan lo ti ve tho ta a ni. A uaim e va dem lam ni lovin maw, uaim e ka kan dem ni lovin mak te chu kan lo ti ve a, han nghah hram hram awm tihna rilru kha hei tlang lawn ti ti a pawh awm vek ta a ni. He tui hian Mizoram hmun hrang hrang a deng chhuak a, A thil sawi reng reng kha a dik deuh vek zel a nih hmel a hei Alfak Zuali tuna a thih chhian hma an phum tak hi Vanhne khua hi a rei tawh viau nain hei pawh hi tun thleng hian sawi rik a lo awm thin a. Motor varin min lo hmuak dawn tih a sawi te pawh kha a lo thleng deuh vek tawh a tichuanin ni thum chhung han nghak hram ta se la chuanin a dam chhuak leh lo ang tih pawh sawi thei lo a ni chhan chu a thil sawi te reng reng kha a dik zel mai sia. Zanah khan phum lo ta sela, zing kha han thleng ta sela, eng boruak nge thleng ang? Pathian thil mak tih pawh thleng thei ta a ni. Tin, chu lovah amah ina a sawi. Ka thi ang pawh ti lo a, thi ang derin ka awm ang ti a, khang te kha a taksa a zawi vek dan te, hei mitthi chu kan thih atanga mitthi a lo awm ta, an thih atanga darkar rei lo te an khawng nghal mai a ni. Tin, zan an riah ngat phei chuan an taksa a lo pawm a, rimchhe tak tak kha a chhuak ta. Chutiang chu ni lova a thih dan hi. Thil mak thleng tur ang kha a nih duh hmel a, amaherawh chu mihringin engmah kan hre lo a, thil te hi a tih dik famkim kil kel thei lo a, an inthiam lo bur tur pawh kan awm chuang lo a, tin he vanhne khaw chhunga an thil tawn hi Zoram deng chhuak kan tih tawh kha a ni a, thil mak ve tak mai chu a ni a, chuan kan zawh leh duh te chu in phum khan. Tlang kama kan lo hriat dan tho hei khaw la tak kan ni a, tlang kama kan lo hriat dan tho ah chuan ih a nu emawni a pa emawni chhungte tu ber nge chu kan hre lo a, mumangah a inlar a, min phum su ka ti ka ti min phum lui a tih te kha a awm a, heng lai tlang kamah chuan maw khang te kha tak tak em ni khang te kha mian sawifiah sak teh. Ih a thi tawh a tunah hianin. Ih, kan khaw piah lawkah hian a hming sawi lo ila rem mai ang em aw? Aw aw pawi lo sawi lo ai lo. Khaw thenawm lawk a mi hnenah hian hmeichhe tleirawl te naupang te ve mai ka thian nu a ni ve a, ih ei ih sport na in hre ve school naupang ni ta na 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 chu ih khatia sport na in hre ve kha kan nia ih dawt a sawi a rinawm lo a. A chhan chu ka u kha rawn hre lo tlat a ni. Mitthi a awm tih chu hria. Chuan khami khan a mumangah khanin nizan chu ka mumangah khanin ih sawlai van hnem mitthi in tih te mitthi in tih kha a mak lutuk ih ka bulah hianin ih Min phum su ka ti ka tia min rawn min lo phum leh a, thawh leh ka lo tum a, mahse ka tho thei tawh si lo va, a lo ti leh ringawt a, a mak ka ti tak tak a ni, ka hlau lutuk a, a muthilh pawh ka muhil ngam tawh lo a, a ti a. Umm a thiannu bulah a inlar a nih hmel a hei, thawh ka tum a, ka tho leh thei tawh si lo a, min phum su ka tih kha tiin a lo sawi a nih hmel a. Hei hi a thiannu hianin a u hi a hriat loh thu te pawh a nau hianin a rawn sawi tel bawk a chutiang anih phei chuanin a la inhmu ngai dawn lo tihna a nih hmel a ni mithi awm thu ringawt chu a hria a. Nia, amah chu boral tawh tho nain i a hming kha sawi loh tha zawkin ka hria chhungte tan pawn maw? Aw aw, chu chu nangma thiannu zawk maw? Aw, i thiannu ti la i inkawm ngai pawh kan ni chuang lo, i school naupang ni ta na chu hei sport te kan neih ve thin hi khatia sport naah khanin kan inhre ve ringawt a, mahse hei kan va inkawm chuang lo va, ka u a ni em? Mitthi chhungte ka ni em tih kha a rawn hre chuang lo a nih chu. Mahse kha thil a sawi a kha i a chhungte khan an rawn sawi mai zawk a nia maw? Aw aw. Nangman sport na khaw dang ami hmel hriat thei an maw? Thian thian hmel hriat ang satliah. Aw aw. Chumi ah te pawh chuan a inlar ve te pawh a ni mahna. He khain hun tawn hi a hrehawm duh dawn khawp mai a. Chuan kan veng atang hianin ih chumi chu phum zan a nih chu maw? Ih mi pahnih te khan an mumangah khan an hmu bawk ta a nih chu. A vaiin a rualin mi pathum mumangah inlar a inlar ti tawh mai ang. Sawi thiam lo. An mumangah an hmu tihna a nih chu rual khan. Chu chu an hmuh dan chu a inang vek em? Aw inang vek. Thil mak tak chu i. Khamia kan han sawi khan aw a mak ve lutuk a kei pawn ih mak ka tia tun hnu ka ngaihtuah te hian a mak ka tia ih a chhan chu ka tho leh ang chu ti chuang lo a mahse thi ang derin ni thum chhung ka awm dawn a min phum suang cheu aw a ti ringawt a ih ka tho leh dawn tih thu erawh chu sawi lo min phum suang cheu a tia ih. Tikhan motor in a nghah khang te chu nilai thawh tan ni daihin a sawi ta. Chuan Sunday a ni tak a sawi lo a chumi ni ah chuan ka thi ang a zuk a zuk ti lo a ni. Chuan Sunday ni zingan zingan khan kei chu zan inah hian ka haw dawn a an ti leh tlat a. Chuan khatia haw tur te a motor rin an nghah thu te a awm. Pakhatah chuanin ni thum chhung a ti a engtik ni ber nge a sawi si lo a ahh uaima hruaitu te tan pawh lu haih thlak ve dawn a ni kawng khatah chuanin chhan chu a thawh hun tur khami kha an hre an hre ve an hre bik si lo a. Lo phum sun tih ngawt mai kha. Lam kawng zawng tak chuanin rilru a buai ve duh dawn a ni. A vek tawh thu te pawh nachina hma lama kan sawi tawh ang khan khatiang khan a nia a lo thleng dik chiah chiah bawk a. Tin, kha chen inkawl te chu ih a khawng pawh kha khawng awm tak mahse a zawiin a zawi vek a, ih a keihza a khup te a ban te hi duh duhin a thleh kual vek theih ta chuan han sawi leh lawk ila a takem hi chu ka la a ni em hi chu ka hre lo a ka la fiah ve kher lo a keimah hian ih rawn rawn kal hian tam em em a sawi tawh ang khan hei Zoram a deng chhuak ve a ih. Tikhan phai lam atang ten an rawn kal a nih chu maw thlawhna ang khan maw chuan ih tikhan a rawn kal khan tam em em a an rawn kal a intlar ang deuh khan hei in nghak ang khan khatiang khan hmu tur pawh khan a ngai a nih chu maw Amah en turin aw amah en tur khan an rawn kal nasa lutuk a a rawn kal apiang hianin ih a sam zai hi an pawt zel a chuan a tinah hian an han bei tir a. A rawn kal apiang khan an rawn pawt ngheuh ngheuh a, chutiang chuan an ti nih chu. Chuan keini chuan khatiang kha kan hre ve lo chuan a nu khanin ih engati nge ih Mafaki sam hi e, Matei sam hi engati nge khatia in pawh zel a? A tia. Chuan in pawt a, ih tikhan in en zel bawk sia enge ni awmzia dik lohna a awm ami a tia. Ni love ka pi. I in fanu hi hetia lo danglam takah hi chuanin i kan fiah a nih hi, nang pawhin i lo fiah ve tawh dawn nia. Mit mi nung sam reng reng hi chu i han pawt la, a bul kha i tinah han kai han tih hetian han vuah teh, a bei ve ve ang. Mahse mitthi sam kha pawt leh rawh, i tinah khan a bei thei lovang a ti. Chu chu a nih leh in ti ve chin em? Chu chu i midangin an ti ve em chu ka hre lo, kei chuan ka ti lo. Aw aw, i nu chuan a ti ngei ang maw? Ka hre lo. A nih chuan i a ti ho chu an taksa chuan a bei tho ta. Aw chu a rawn kal, a rawn en tu te ho mi veng atanga Aizawl atang ringawt pawn rawn kal an tam ta. I kan chhungte ni kher lo, kan hriat pawh ni lo, anmahni anmahnin min rawn hriat pawh ni lo. Mahse i kha a thih danina I Zoram a den chhuah tak avanga amah en tur leh rawn hmuh a rawn fiah ka ti dawn a mi khatiang tum hrim hrim a rawn kal an ni mai, rawn en hrim hrim kha tum khan an ni mai maw? A hmei a pain an tam lutuk a, tam tak an ni. A lo theih loh ang a chhan chu thil mak kha nia Mizoramah. Phai atang te pawn Aizawl atang ringawt pawn a in a in line a nih hmel a hemi en tur hianin chhan chu thil mak a ni a Zoram pum deng chhuak thil a ni a umm chin a rawn sawi tak kha ngaihtuahna ti thui khawp mai a sam zai kha chhan chu mithi tawh reng reng kut tinah an vuah ta ila a bip a bet thei tawh lo tiin a rawn sawi a. Nih pawh nih a rinawm a chhan chu an taksa a sel awm kha a nun tawh miau loh avangin a bet thei tawh dawn lo a ni. Awm ngai lo va, kan hriat phak ah khawvelah pawh a la awm ngai lo va, marawh chu Pathian thil ruahman chu a awm ngai lo kan tih hi a lo awm leh thin zawk a lo nia. Chuvangin Chung mi tam tak Mizoram pawn atanga rawn kal te pawh chuan thil mak hmuh khan chak a ni ve mai ang aw. Chuan a entu te chu nachang te chu lo hria ulang chuanin an hming te lo ziak ta ula. E, chutiang ang tur chi a ni lo. Ih maw, an turu lutuk. E, thil mak tak chu nih chu. Motor kha A vang a, ih mahse ih a nei te pawh kha tlem a nei nung ve te chu an ni. Mahse ih veng veng tawn tirh atang hianin ih hetah keimahni kan awmna lai hi veng lai a ni ta a, chuan veng lai tho a piah daih ah kan in piah fe ah sawtah la hla ve deuh ih transformer kawn a awm a, ih thelep peng chumi thleng chuan motor chu khat phei vek alawm. A nih leh chhan harsa em chu ka hre lo a, in an phum ta, hun an kal det ta, khang lai UMA a. Hei han phusa ho nangmahni chhungte pawh chhung tam tak pawh phusa khan awm ve tho ta ang a, khang kha hei han inchhirna te kan lo ti ta mai ni tih na ang te kha tawngkam te kha in hria em? Nei te pawh khan awm ang em? Ai, chutiang tawngkam chu ka hre lo. Umm umm. A a ruk tak te chuan inchhir te pawh inchhir ve mai thei ang a. A pawimawh chin zawng chu kha khami chin zawng kha a nia pawh chu ni se khati chin zawng kha ni se clear tute in zawh vangin video dangah hmu leh theuh dawn a nia.